August ni kua sanghnih 25 inrinni a ni a tunah hian dar kua leh minute 34 chiah ka lak lai hian a ni a kan kawng bualte dai lei min update kan han siam ve leh dawn a ni kan hmuh ang hian chhim leh hmar atangin excavator pahnihin an innawr tawn a mahse an hma bak hi inhnaih hle angin lang mahse a chhah lai tak a nih vangin laih a hau tak hle a kawng chhuah hun hriatthiam a har hle a ni tin a chhak lam atang hian tui a put avangin sawlai an inkarah sawn chirh diak nena a rawn tawlh avangin a then hau tak lai hi an hma bak niin a lang a ni. An laihna chhak lam hi lei vung vek tling khawm a nih vangin rua sur hlek chuan kawngpui hnawh tura rawn tla thla leh mai thei din hmunah a ding a. Khitah a sang lai a chhak kan en chuan chhawng hnih deuh khian a hlawmpui la rawn tla mai thei a la awm cheu bawk a. Helai kawng din hmun hi sawi thui thiam a har hle a ni tih te kha hriat a tha awm e. An laihna kawng thlang. Leivung an paihna hi a awi em em mai a, a laitute dinhmun hi a derthawng hle a, a hnawl thut chuan chet sualna rapthlak tak thleng thei a ni a, chuvang chuan hmanhmawh luat avanga hnathawktute nawr vak vak hi thil tih chi a ni lo a, kan ngaih ang leh a him china kan lo thlir ang ngawt hian helai hmun hi laih bawrh bawrh ngam chi a ni bik lo a, kan hriatthiam. Dawh thei taka kan hriat thiamna an ngai ve a ni tih te kha kan han sawi duh bawk a ni. Nimin lamah chhim lam atanga tangkhang te chhuah tir vek ni mah se nizana lei min thar leh hnuah ti hian tangkhang an intlar leh put tawh mai a, tam leh hle tawh a ni. Hmar lama tangkhawm te hi a hma anga lei lei minna rawn hnaih chilh chiah ni tawh lo mah se. An tam leh hle tawh mai a, hei ti hian lirthei tangkhang an rawn ding thar leh teuh tawh a ni. Aw helai hmun hi hmun him lo a ni tih hria in. A chhuah theih hun a lo awm a nih pawhin chhuah hmasak inchuh kher lo hian inhrethiam chunga a indawt te te a, thuneitute zai ngai chunga an thu awih chunga kan chhuah hi pawimawh dawn a. Chutiang a nih loh chuan keimahni leh kan lirthei te tan thil pawi a thleng thei a, lei hi tla thei reng a nih vangin inchuh buai leh chhuah hmasak inchuh kher kha tum lo ila, thuneituten chhuah hun an siam hi kan. Zawm thiama thuneitute thu anga kan awm hi kan him tlanna a ni tih te kha hre tlang ta ila, khualzin tei vak ten chu chu kan zawm thiam a pawimawh em em a ni tih kha kan han sawi duh leh bawk a ni.